Ka thinlung hliam a dam leh ta. Ziaktu Mahriati Ralte. Vawiin November ni 11 hi Tea CCK birthday a ni a. He thawnthu ziaktu hian Tea birthday puala a zia niin chumi pual chuan kan ngaithla dawn a ni. Tea birthday lawmpuina leh duhsakna kan hlan nghal e. Tin, ka channel la subscribe lo in awm chuan khawngaihin lo subscribe ve ngei turin ka ngen cheu a ni e. Zingah hma takah thovin ka hmai ka phih a, ka sam chu a sang thei ang berin ka tawn vah a. Ka tracksuit body fit chu ka inthawlh a, uak tur chuan ka chhuak vang vang a. Kawngpuia ka kal zel lai chuan hawk dak tih takah ka hawi vual vual a. Mi tu emawni hi ka su dawt a, ka au thawt. Chutah awpa ve deuh chuan kawng en ve ta che min ti a, min vin lo nain a lawm vak lo tih a hriat a. Ka tihpalh lutuk ka ti a, amah ka en chian chuan pa lian ve deuh, ngo vak lo, mahse pa tawp chi hi a ni a, ka lai leh hnuhnawh viau, ka tlan pel ta daih a. Ka hming chu Lalrammawi a ni a, Ramte tiin min ko thin. Kum 19 ka niin pasal ka nei a, ka pasal chhungten min duh lo avanga inthen kan ni. Ka pasal hi sipai a ni a, rei tak kan inngaizawng hman lo. Kan che sual a, ka rai tak avanga innei kan ni. Amah chu a zeiin min duat thiam a, rei lo te chhungin a zunah ka lo uai der tawh. Sipai a nih avangin thla khat vel a awm hnu chuan chawlh a lak chhung chu a zo der. Inhruaina chi a ni si lo va, a kal tur chu ka thlah liam ta a. Ka pasal a kal atanga thla liam leh meuh chuan a chhungte mizia a lo lang tan a, min hmu mawh tan a. Ka pasal a pa hi Kohhran upa a ni a, ani hi chu a fel ve a, mahse an nin erawh hmeichhe rorelna in a ni tlat a. Ka pasal a nu leh a unaute chuan ka lakah that an chhuah meuh lo. Mei nei deuh deuha min tawngkhum an hrat a. Naupai haw chi ka ni a, ka nuam sam lo bawk nen. Duh angin che tha hlei thei lo mah ila, inchhung chet vel pawh min chhawk ngai lo. Tetei pawh ka phut hran lo. Mahse ka awm chuan min ring bur mai si a. Tlai khat chu ka nawm lo avangin Tetei in awm ni a ni bawk nen. Rawng min lo bawl chhawk ta che. Ka nuam lo lutuk a ka ti a. Ka peih lo tih pahin room ah a lut daih a. Ka nu chuan tuar zuau lutuk, ka naupai laiin hetiang te chu ka ti vek. Movi nih hi i hria em min ti zek a. Ka pum chu a puar ve tan tawh a. I naupai hi Muanzoa fa a nih pawh ka ring lo. I rai avangin Muanzova i puh a. A hna nei avangin i zar buai tia min tawngkhum chuan ka rilru na lutuk chu ka mittui a tla tawp. Chhang turin ka tawng chhuak thei lo va, ka na lutuk chu ka tha khur ngar ngar bawk. Tetei chu room atangin a lo chhuak leh a, Mi in in mo sawh veng tha rawh u, a ler lutuk an ti a, ka zahzia chu a lo ti ve sek bawk a. Ka nu chuan min ten hmel zetin min melh a, Tetei lah hi in la KTP ve tak, inchhungkhur a tangkaina nei lo, nula thatchhe ve tak, mahse KTP hnatlanna vela taima deuh ang chi kha a ni a. Inchhung chetah min pui a tum lo va, inchhung enkawl, rawngbawl te, insuk te chu ka kutah vek a awm a. Tetei chu college kal lai a ni a, ka nu chu inah a awm tawp a, inchhunga ka che vel lo thlirtu a ni tawp. Buai laiin thingpui a lo lam ve chhen zel a, a lum peih ngai si lo va, ka siamsak lahin a sawisel a, a paih ziah bawk. Thenawmte bulah min rel vak a, ka hre leh vek zel tho va. Thenawmte lah chuan ka hmakhua ngai ni awm takin min rel tir ve phet tumin min han chhim bu dawi kual ve vel a, an zia ka man ropui. Ka rel ve hlauh chuan ka chhungten an hre leh vek dawn sa. Engmah ka sawipui ve ngai lo. Ka pa chu Electric Department ah a thawk a, kan pa nau mipa Remkima. Tetei u chu mi dawrah a thawk bawk. Remkima tak hi chu zingkarah a chhuak a, tlai khawthim lamah a rawn haw a. A chau thei lo va mawni tih mai turin chawi khamah a leng daih zel. Sunday-ah bak kan inhmu tam ngai vak lo. Kan pa chuan a hlawh te chu lo thawn ve thin mah se, ka nu kutah a lut vek zel a. Ka mamawh leina tur pawh min pe ngai lo. Ka chhungte inah pawh ka kal hman lo tluk a ni. Thla khatah vawi khat te ka tlawh ve tawk zel a, thla khata han tlawh loh chang lah ka nei bawk. Ka len ve chhunah ka nu leh Tetei lah chuan pasal nei i ni tawh a, mahni chhungte inah an kal duh duh ngai lo, mo than ni ngai lo min ti ve ziah. Zanah chuan ka chau ve bawk nen hma takah ka mu a, ka mutui lai chu ka nu chuan vin deuh hian Rammawi rawn tho teh, thingpui lum a ngai a ti a, ka taksa a sil thum bawk nen peih lo tak chuan ka tho chhuak a, Remkima leh hmeichhe pakhat hi an lo awm bawk a, ka nu chuan Ding reng lo khan thingpui chu va lum rawh min ti a, ka lum a. Remkima thiannu bulah chuan hei a tha che lutuk a, lo hrethiam rawh aw Bawihi te chu a ti vel luam a. An titi atanga ka hriat danin Remkima chuan nupui a lo ru haw hi a lo ni a. A hmeichhia chu kan veng thenawm ami mla hlui Pu Rokunga fanu hi a ni. Ka nu chuan a Pathian biak lo chauh hi a ni mai. A tlawn huam huam a, mi hausa ngaina chi a ni bawk. Remkima nupui ruk Nunpuii chu a chhungten rawn lam an tum pawn a lo bih ruk tir vel a. A tukah Remkima chuan a dah a, a dah zan la la chuan palai an tir nghal a. An vawikhatnaah chuan mi tih dan ang bawkin chhungkua inrawn khawm phawt chu an ti a. Kar leh lamah kal leh tura tih an ni bawk. An inneih hma hawtin ka nu chuan a va khawl sek thin a, a van tul lo tak. A fapa neih loh chu hlau tak a ni. Palai te pawn inremna an rawn hawn a, thla thar lama innei turin thu an ti tlu bawk. An inneih ni a hnai telh telh a, chutia an inneih dawn takah chuan Kan pa pawh chuan chawl a dil a, kar hnih vel chawl turin a rawn haw a, ka van lawm tak. Ka pasal awm chhung chuan keh thei dawmin min dawm hi a ni ringawt mai. Min duat tawp. Naupai lai ka ni a, min ngaihsak em em zia chu. Mahse, chhungkaw buaina siam ka duh lo avangin kan pa bulah engmah ka sawi ngai lo. Mahse, ka taksa chu a chhan min zawt a. Ka nu chuan min lo chhan khalh a, Naupai a hua niang, naupai hua chu hetiang hian kan awm duh a lo ti zung zung a. Ramte, kha thei hi ei rawh, a hrisel tiin min han vel sak vel a. Coconut tui te min pe vel thlap bawk, ka van ei lo ber mai tak. Remkima te chu an innei ta a, kan pa pawh kar khat chhung a la chawl thei bawk. Nunpuii pawh mo thar tih takah a zuan a zang hle a, chet ka tum ve pawn an phal lo tawp. Ka naupai pawh thla ruk a ni tawh a, a rit tan viau bawk. Kar khat chhung chu a van rei lo tak. Ka pasal pawh chu a kal leh ta a. Ka pasal kal atanga ni hnih hnu velah chuan ka nu chuan a ze ngai a rawn chhuah leh ta. Kar hnih chhung i awl a, i taksa pawh a chak tawh ang. Nunpui a hah lutuk, chhawk ve tawh rawh. A awm avangin rin bur i tum a min ti a. Ka pui ve reng sia, chhan pawh ka chhang buai peih lo. Nunpuii chuan a lo mo thar bawk a. Ka nu, a harsa lo lutuk ka ti thei alawm. Ramtei hi a puar lian tawh si a, hnathawk vak chi pawh a ni lo, a ti a. Ka nu chuan, I hah lutuk ang, nang chu lo awm mai mai rawh, a tha che ve hrim hrim a, a ti a. He pitar tak hi chu. Vawikhat chu tel kan neih loh avangin ka nu bulah chuan ka sawi a, tel renna chang hre lo. Engtin nge kan inchawm sen ang tiin pawisa min pek pah chuan kha dawrah chuan va lei rawh min ti a. Tel lei tur chuan dawr lam chu ka pan a. Ka tel lei ka haw leh chu ka luhai chu ka tlu tep a. Kan thenawm tlangval peka chuan min rawn kuah haw a. Ka nu bawk chuan, Aw Peka, kha i lo buaipui a ni maw? Kal suh, i nuam sam lo si ka ti a. Exer lak pah a ni mai, ka kal dawn a ti ṭal a. Ramtei ṭha em? a rawn ti zung zung a. He pitar lemchan thiami hi chu fim chang se a bu ang thlap a niang tih tur a ni. Peka awm chhung chuan min duat awm takin a che a. Peka kal liam chiah tih chuan ramhuai pitar chuan, Tuar zuau lutuk, tawi te i kal a, min ti mualpho zia hi. Nang ang mo tawng lutuk kan lo nei che hi chu a pawi ngawt mai. Eirawng chu va bawl vat rawh, inkhawm kan tlai ang. Ka thupui hawn zan a nih hi a la ti deuh deuh. Hetiang chinghne beram vun sin hi chu thi si lo, dam si lo hian chunglam khian hrem se tih rilru ka pu tawh. Nunpui chuan min pui a tum apiangin ka nu chuan thil dang a tih tir a, a ko hrang zel bawk. Bakah Nunpuiin a chhungte a tlawhin an hau ngai lo va. Keiin ka tlawh erawh chuan mei nei tak taka min tawng khumin min hau thin. Tlawh tam hmanin ka awm ngai si lo va, Nunpui erawh chuan a tlawh zing khawp mai. Ka nu min tih danin a zir lo nen, a chhungte a tlawh zing nen, a mize tha lo a lang chhuak ve a. Ka mopui pawn hmusit leh elh sen takin ka lakah a che ve ta. Ka dinhmun chu rapthlak tak a ni. Vawikhat ka chhungte ka tlawh ve a, ka naupai a puar ve tawh nen, ka nu chu a ngaih a tha lo viau bawk. Engmah ka sawi chhuak duh lo va, ka nu mahni hringtu bulah chuan ka tuar a zuau deuh a niang. Ka mittui chu a tla zawih zawih a, ka thil tawn engkim chu ka hrilh a, min lainat viau bawk. Ka nu chuan ka pa, ka pasal pa chu a khawl a. Pu chuan zan in chu Ramtei hi lo riak se ka ti deuh va, ka ngai riau va a ti a. Ka pa chu pasual lo tih takah a lo phal ve mai bawk a. Ka nu min hringtu nu ngeiin a min duatna chuan ka hnuk te a ti ulh a. Thlamuang tak leh thinthi chuan ka muhil siai siai a. Tukṭhuan ei kham chuan ka haw a, kan kawta ka thil hmuh chuan min ṭhawng viau bawk. Ka thawmhnaw leh bungrua chu kan kawtah chuan a lo let rum a. Ka nu bulah chuan thil awmzia ka zawt a, I pasalin ngaihzawng dang a neih san che a, chhuak turin a ti che a ti ta mai a. Ka nu fiahna ka duh, ka pasal chu keiman ka be dawn tiin ka phone chu ka phawrh a. A number ka call chuan a lo switch off daih. Nizan khan kan inbe miah lo va, mahse zan hmasa thleng kha chuan tha takin kan inbia kha a ni si a. Tih theih engmah ka nei si lo. Tichuan rilru na tak chuan ka chhuak ta a. Kan pa te thenawm te ho chu an inhrilh ru sap sap a, min melh hrek hrek bawk. Kan in lama ka let leh ta chu ka chhungte chuan hmangaihna leh lainatna nen min khawngaih hmel takin min en a, chu chuan min ti zuau zual a. Ka chhuah tukah chuan Tetei status-ah muan zova ka pasal leh hmeichhe hmel tha tak thlalak dunna chu ka hmu a. Thlalakah chuan an inhaw lo tih a hriat theih a, chu chuan min ti na em em a. Caption-ah kan monu tur tih a la dah tel zui. Ka naupaiin a tuar ka hlau avangin chhel takin ka tuar hram hram a ni. Ka pasal chuan min ma a, bungrua pawh kan la fel ta. Nau ka nei a, fapa duhawm tak ka nei a. A hmingah ka nu chuan Lalchhanchhuah a sa a, a duat em em a. Hnute ka pek bak chu ka chang lo va, ka chhungte chuan pawm an inchuh reng a, ka leh awl thak zawk. Kumte a vei meuh chuan ka nula tha leh a ni ringawt. Ka fapa pawh chu ka tel lovin a tlei viau bawk. Tichuan thian ka kawm leh tan a, Mali a ni. Ani chuan a thian leh chhawngte nen min inhmelhriat tir bawk a, kan inkawm thei hlawm phian. Ka pasal hlui pawn nupui dang a nei tawh a, ka hre reng tawh lo. Ani pawh ka lakah chuan a reh hmak bawk. Ka chhungte leh ka thiante zarah ka hre reng tawh bik lo va, ngaihzawng nei lam chu ka rilru ah a awm lo tawp. Tum khat chu kan thiante chuan picnic an rawt a, ka chhungte pawn kal min phalsak bawk a, ka phur viau bawk. Kan inkawtah chuan motor hawn ri chu ka hria a, ka thiante chuan min rawn lam an tum tih ka hria. Ka dak vat a, ka rin ang ngeiin Dawngkima motor a ni. Ka luh ve chuan a bialnu ka best ni bawk, Mali leh Zampuii leh Ruata an ni. A kara savawm bawmah chuan ka bag chu ka hnawh phei vat a. Ruah tui tlak loh hun tui tlem lai a nih avangin thian hovin luiah picnic pahin kan kal a. Kan thiante pahnih Kimtei leh a bialpa a duh em em Lalmuankima te pawh kan hnungah bike in an lo tlan ve bawk. Kan thian hovah keimah chiah ka single a, a chhan chu kei chu ka thiante ang lo takin nuthlawi ka ni tlat a. Ngaizel lamah kan tlan a, kan tlan zel a, Falkawn kan tlan pel a, Mual lungthu kan tlan leh a, khawpelh tepah pengin Khumtung panna lamah kan tlan zel a, lui kan thleng a, a hmun chu a nuam reuh phian. Ngalrek chena tui dai tur a awm a, tui cheng duh tan chenna tur a awm bawk. Lui kamah chuan balu a awm a, tui chen aiin balu chen chu nuam ka ti zawk tlat pek. Ka thiante chu tuiah an inchiah vek a. Vaipa te reuh te hi sai chungah chuan a lo chuang a, sai ka hmu thut chu ka phu nasa lutuk. Ka che thawt a, ka tlan chhe tur chu mi pakhat hi ka su dawt a. Nang bawk maw min titu lam ka en chuan hmanni zinga ka uakna ka sut pa kha ni tih ka hria. Ka thiante chu a thenin chance an nei a, a then tui an cheng a, min rawn ngaihven viau lo. Chu pa chuan vawihnih min sut manah i hming min hrilh thei a tih chuan Ramtei ka ti mai a. Kei chu Tea tiin min ko mai rawh a tih chuan i palen teh reng nen Tea han tih te chu tih pahin ka nui vak vak a. Kan thiante tui chen chhungin kan lo inkawm a, number te kan inpe a, kan inkawm tui lai chuan Lalmuankima leh Kimtei te chuan min lo pawh nghal a. MK-a chuan, Thianpa, ram eki hi a single a nia a lo ti a, a nui vak vak zui. Midang daih bula ram eki min ti kher chu ka ngei lutuk a, ka melh rum vak a. A nuih lah chu a za telh telh a, Tea lah chuan a la fuh viau lehnghal. Ka thu tum bar a, Tea chu a thiante bulah chuan a kal leh tawh a. Mali leh Dawngkima te, Zampui leh Ruata te pawh chuan min rawn fin nghal bawk a. Chhun thil te ka nei zawh hnu chuan tui awmna lamah chuan min hruai phei a. Tui ka chen ve takah chuan nuam ka ti phian. Tea te thian ho haw tur ni awm tak chuan min lo bai bai lauh lo va. Ka thiante chu an lo e dual a, ka lai chhe leh viau tawh. Kan picnic chu kan hlim viau. Tlai lam a nih chuan haw zai kan rel ve ta a. Zan a nih chuan thian ho group ah kan pawt leh viau tawh. Ka WhatsApp tawn a lo ri a, Tea khan min lo text a. I mu tawh em? a rawn tih chuan ka reply nghal duh lawk lo va. Message pathum vel a lo thawn hman. A hnu fe ah ka reply chauh va. Kan in text tui ta phian a, vawiin kan lui kalna ka chauh deuh avangin ka lo mutthluk san daih zui. A tukah pawh min lo uis thlap a. Kan hun awlah kan in be ta ziah a, kan veng a inhlat vak lo bawk nen a lo leng ve zeuh zeuh bawk. Ka fapa Chhanchhana lah chu a kawm thiam bawk a, ka chhungte pawh a kawm nel thuai a. Inngaizawng ni chiah si lovin kan inzuih chawt zel a, ka chhungte pawn min ringhlel deuh bawk. Chutia kan inkawm rei deuh hnu chuan min duh thu a sawi a, ka chhang ngam lo. Nuthlawi ka nihna chuan inthlahrunna tam tak min siam bawk a, chhuan lam ka siam zel a. Ramte, ka duh tak zet che a ni a tih pawh chuan nuthlawi fa nei tawh mai ka ni a, Nang chu tlangval pangai tak i ni. Nula pangai pawh i hmu zo lutuk tih ka hria. Bakah i chhungte pawn ka tih lai chuan ka hmui chu a hmuiin a rawn chhil nghal a. Ngen ngawlh takin min fawp a, a mi fawh dan chu zei tak a ni. Ka chhang let lo thei lo. Kan tawp hnu chuan. engmah buaina a awm lo. Sawi tawh suh, nang pawn min duh ve tih ka hria, a ti a. He pa han confi zia hi chu i hmui nem leh nalh tak hi ka fawp kham thei ngai lo vang tih pahin min fawp leh nghal a. Kei pawn ka duh che tiin ka chhang ta a. Chutia kan inngaizawng ta chu kan hlim dun hle a. Ka chhungte pawn min hriatpui thlap a. Ka nu pawn fel a tih thu a sawi luam a. Mahse ka pasal hlui nen kan chanchin khatiang a nih tak si ah chuan ka nu chuan fimkhur la inveng thiam ang che min ti bawk. Ka pa erawh chuan engmah a sawi ve lem lo. Kan chhungkaw chungah tea chu a that em avangin ka chhungte rilru a hmin ti mai ang. Ka pa hi pa tawng tam lo mi a ni a, mahse ani chuan a duh tawkin a kawm bawrh bawrh thei tlat. Ka bialpa hi chu ka chhuang a nia. Thla hnih chuang chu kan lovin ngaizawng ve ta. Tea chuan ka chhungte bulah ka sawi che a, i dinhmun engkim nen ka pa in i hmangaih a nih chuan a pawi lo, kan hmangaih tak te chu eng mi pawh ni se kan hlimna pawimawh tiin a sawi a, ka chhungte pawn an duh che nih chu aw ka duat tih pahin ka biangah min piai a. E chuan maw Ramte, i hreh loh chuan tun Sunday tlai hian chawiah sawm la, kan kawm ve chak alawm an ti a, a ti leh a. Ka nu ka hrilh a, ka nu pawh chuan, Ni e, Bawihi, in inpawhna zel a nia, va ei rawh. A chhungte chu mi pangai tak an nih chu, a ti a. Sunday tlai a nih chuan an ina chaw ei tur chuan Tea chuan min rawn hruai a. An in hi ka vawi khat kalna tur a ni bawk a, ka zak ru viau. Tea tih lunghnur ka hlau avangin ka kal hram a ni. An in kawt ka thleng chu pui tak a ni. An hausa viau a, an in lah chu a ropui hle bawk. Door bell a hmet a, an awmpui nu ni awm tak chuan kawngka a lo hawng a. An awmpui nu bulah chuan, Ka room ah coffee min lo pe ta che, a ti a. An inchhung ka lut chiah chu Vanram te nau hi a ni ringawt. Nuam tak a ni, ka zak zawk. A room a kan luh chuan min rawn fawp leh nghal a. Ka thlahlel zia che hi i hria em? a ti sup a. Ka lo lai che leh viau tawh. An awmpui nu chuan coffee chu a rawn dah a, a chhuak leh nghal daih a. A room a rei vak lo kan awm hnu chuan a nu chuan kawngka a lo kik a, a rawn lut nghal a. Ka fapa hian a keipui sa ho nghal bur che ni maw? A ni tak hi chu aw tiin a nui vur vur a. A nu pawh chu nu lian lam ngo ve tak, hmelchhe lo tak a ni. A nu meuhin min han fiam chu ka zak a, mahse a nel awm thlawt. Mi hausa ho hi an lo chapo vek kher lo tih ka hria. Chaw kan ei lai pawh chuan min be bawrh bawrh hlawm a, keipawn ka nel vat. Tea pa ber chu a hawt phian a, a nel awm viau bawk. Nikhat chu Tea nen chuan hmannia kan thian ho kan picnic na hmunah khan kan kal dun leh a. Lui kama balu ah chuan kan cheng dun leh a. Hlim taka kan awm lai chuan ka pasal hlui nau Tetei te thian ho chu an lo lang thut a. Kan bulah chuan an lo kal nghal a. Tea an lo hre ve chu niin Tetei thiannu chuan Tea i van lo leng khat tawh tih pahin pangchan hmel tak chuan a kuah thuak thuak a. Tea chuan Nia ka buai ve deuh a a ti ringawt. Zan inah lo leng rawh aw a tih leh chuan Nia ka hman chuan aw tiin a nui suk bawk. Kei chuan Tea hmel awm dan chu ka hai lo. Hmel pha dui hian a awm a, ka lo thinrim ṭun tawh, ka thik tak zet. Lehlam hawi chuan tui luang chu ka en char char a. Tetei chu a lo ṭawng ve ta. Tea, kan mo nuhlui nen hetah maw? Engtin nge nin hriat a, a lo chhai thlu hman lo che maw? Ruatfeli nen hian intluang viauin ka hria. Bakah Rammawi ve kha chu maw, ka u ui reh san tu a nia, a hlauhawm lutuk a ti a. Ka tawng ve chuan mualpho ka hlau si a, ka ngawi reng. Ruatfeli a tih nu chuan, Tea zan in chu ka ring dawn che nia, Bakah kan inngaizawng e ti lo hian kan inbe khat si, kan inhmu khat bawk si a lo ti ve bawk a. An hmuh theih si loh hian ka lo ner nawk a, an kal nal nal. An kal liam hnu chuan Tea chuan haw ang a ti vut a. Kei pawh chuan ngawi rengin ka zui a, inbe lo chuan kan awm reng a. A tawpah chuan Tea chuan thinrim hmel tak hian, Thu dik sawi rawh, i ui re ami? min ti a. Ui re lo, amah zawk a ui re alawm. Ngaihzawng dang a nei a, ralkhat atangin min rawn ma lawm ka ti a, ka tap tawp. Ruatfeli ka thikna pawh ka ti lang ngam tawh lo, ka thik tak zet. Mahse, Tea hmel lan dan atang hian ka thinrimna ka ti lang ngam lo zawk a ni. In kan thleng a, ka chhungte bulah chuan hmel hlim ka pu hram hram. Ka nu erawh chuan min lo chik deuh a niang, dik loh na i nei em min ti a, Nei lo ve, ka chau deuh a, nisa ka do sual a niang tiin zanriah pawh ei lo chuan ka mu daih a. Tea chu a lo leng lo chu sawi loh, a message leh khawlh tak ngial pawh ka dawng lo. Ka beidawng chuan zan dar 11 velah chuan i mu tawh em tih ka va thawn a. A online reng a, a sin a, mahse min reply lo hrim hrim. Message pathum vel ka thawn leh pawn reply na engmah ka dawng tawh lo. A online reng avangin ka call a, a reject hmak hmak bawk a. Zanah chuan ka muhil lo chiang teh e. Rilru na reng renga ka awm takah chuan thil pawh ka ei tha thei lo va, ka taksa pawh a tla chak viau bawk. Tea a lo lang tawh ngai lo nen. Kan inthen atanga thla hnih hnu velah chuan ka chhungte chuan kan inthen tawh a ni tih an hre vat a, ka thiante pawn boruak an hriat takah chuan min kawm nasa bawk. Chutia ka taksa in chhiat lam a pan takah chuan ka pa chuan damdawi inah va in entir rawh min ti a, ka thiante pawh chu ka hrilh bawk a, min ngai pawimawh viau bawk. Damdawi inah chuan ka thiante chuan min kalpui a. Kan in entir zo kan chhuak tur chu Tea leh Ruatfeli inkai rial a, kawngpuia an kal chu ka hmu a. Ka na tak zet. Min hmu ve lo chu ka lawm viau bawk. Ka awmdan danglam avang chuan ka thiante chuan min kalsawn pui vat a. Restaurant ah kan chawl a, ka thianten tui ti taka an ei laiin kei chuan ei chakna pakhat mah ka nei lo. Mahse min ei luih tir a, tam vak lo chu ka ei ve. Restaurant a kan awm lai tak chuan Tea leh Ruatfeli chu an rawn lut a, Ruatfeli chuan phone a lo hmang bawk. Ka raia thla hnia tling tep tawh. Aw, nia, nakinah kan inbe leh dawn nia tiin a ti tawp a. Tea nen chuan kan mit a intawng fuh chat. Ten hmel zetin min melh bawk. Hmuh loh der theih pawh a ni tawh si lo. Ka thiante chuan kan boruak kan hrethiam aniang. Thil pawh ei zo hman lo chuan kan chhuak daih a. Min kawm hlim an tum nasa a, MK-a chuan ka chhungte chu biain kan lenkhawthawnpui lawk dawn a ti a. An phal aniang Lalsavunga Park lamah kan leng daih a. Min tihhlim an tum nasa bawk a, kei pawn nuam ka ti ve viau bawk. Tlai lam a nih chuan kan haw ta a, zan a lo nih leh chuan vawiina ka thu hriat leh ka hun tawn te ka ngaihtuah a. Mahni inkhawngaihnain ka khat a, ka ṭah a chhuak leh ṭun tawh. Tea leh Ruatfeli te ka ngaihtuah a, ka thik viau bawk. Tin, ka na tak zet. Hun a kal ve bek bek a, Tea pawh ka theihnghilh ve hret hret a. Ngaihzawng neih leh lam chu ka rilru ah a lut tawh lo. Ka thiante leh ka chhungte min ngaihsakna zarah pangai takin hun ka hmang chho ve ta. Tlai khat chu tih tur a awm lo nen rilru tih thawven nan ka uak a. Kawngpuia ka kal lai chuan Tetei te thian ho nen kan intawk a. Ka hmu peih lovin hel ka tum lai chuan Tetei chuan min rawn sului kher a. Kan nuthlawi chu Tena ban che a, midang i neih leh theih nan inlak i tawm i tum a ni maw tiin min nuih sawh deuh hian a ti kher a. Ka insum zo tawh lo. Mi nunah hian tinge i lo buai vak thin a? Ka nunah hian lo inrawlh tawh suh. I hman mah mah ka ti ve ngat a. Tetei chuan, Ka u i ui re san a, kan monu i ni tawh lo bawk a, i va huai ta ve, a ti a. Ka inrin hmain a hmaiah chuan ka beng thuai a, ka kalsan daih a. Hetiang boruak hi ka kham tak zet a ni. Zampui birthday a nih dawn avangin present tur lei turin a bialpa Ruata nen kan bazar a. Dawra thil kan en lai chuan Tea ka hmu thut a. Ani pawn min hmu a, ten hmel zetin min melh leh a. Ruata pawh chu rum tak hian a melh bawk. Kan bul hnaiah a lo kal a. Zawi sup hian Uire avanga nuthlawi bialpa nei lova awm thei lo a ti a, midangin hre lo mah se ka bengah chuan ring tak a ni. Ruata chu kaiin ka lang ka ti a, kan chhuak nghal nal nal. Zampui present tur pawh kan lei fel a, kan haw ta a. Zanah chuan Tea chuan min lo khawl ve teh mial a, ka la lo chiang teh e. WhatsApp ah chuan vawiin chu nuam i ti bawk maw? I bialpa ve kha min tluk lo chiang e tiin min elh sen tak chuan a rawn ti a. Ka reply lo, data ka off a, ka mu hmak. Zing a nih chuan data ka on leh chiah chu tea message a lo awm nual mai. Nuthlawi in duh tih te, ka la hmangaih che tih te. A rui tih dawnin zu a in ngai ka hre lo. Nge nia a in tawh zawk a ka buaina tur a awm lo. Zampui birthday kan lawm a, inah pawh kan lawm lo. Hmuifang lamah kan kal daih. Nuam kan ti tlang viau bawk a, keimah chiah single ka ni leh ta. A ho emai, a nuam zawk. MK lah chuan min fiam vak vak leh nghal. A bialnu Kimtei lah hi a duh ve bawk sia. Tlaiah Hmuifang lamah chuan chaw kan ei nghal a, dar nga velah chuan haw zai kan rel a. Zana in kan thlen hnu chuan rilru thaw veng tak chuan ka muhil ta siai siai a. Ka muttui lai tak chuan ka phone riin min ti harh a, Tea a lo ni. Ka engmah a ni tawh chuang lo tiin ka la a. Tea chuan, Ramte, min ngaidam rawh a rawn ti a. Eng thilah maw ka tih chuan bul tan tha leh ang a rawn ti a nih chu. Ka off hmak a, a rawn call leh a, ka la duh tawh lo. Kan intawpah ka block tawp. WhatsApp ah message a awm teuh va, sin lo chuan ka delete vek a, ka block vek bawk. Kar khat a liam leh hnu chuan zanah Tea chu a lo lang hlawl a, ka chhungte pawn mak tih hmel takin an lo thlir thup mai. Mahse tu man an be lem lo. Kei pawh tiamin ka fapa chuan a lo nel hman tawh avangin a lo ban vat thung. Ka nu leh pa te chuan mut tumin room lam an pan a, ka unaute pawh an chhuak vek bawk. Chhan chhan, i pi te bulah va mu rawh, kei pawh ka mu dawn ka ti a, chhan chhana chu a kal vat a. Tea bulah chuan enge i lo tih dawn ka ti a, Ramte ka tih palh tak zet a ti leh ringawt. I lo luhna kawngka atang sawn i chhuak leh thei ang tiin kawngkhar lam chu ka kawk a. Mut tuma ka tho chu ka banah chuan min rawn vuan chat a, a chak si a ka tal thei lo. Min kuah thlawp a, min fawh a tum chuan ka hmui ka chip a, ka hawi sawn daih. Pawnah chuan min pawt chhuak a, ka au vak chuan ka pa te leh kan thenawm ten kan thawm an hriat ka hlau si a. Tal vak vak mah ila ka hneh lo lutuk, kan inlen hleih si. A motor ah chuan min pawm lut a, enge tih i tum ka ti a, sawi dun tur kan nei a ti leh ringawt. Sawi tur engmah a awm tawh lo tiin chhuah ka tum a, a lawk daih mawle, ka haw lutuk. Ngaizel lamah min tlan phei pui a, ka tihpalh Ramte ka hmangaih che, bul tan tha leh ang a ti leh a. Bul tan thei kan ni tawh lo ka tih chuan enge a chhan a ti vin tuar a, enga tinge min block Maw Ramte, min block tawh suh. Khawngaihin i tel lovin ka awm thei tawh lo a tih chuan Ruatfeli ka ti a. Khatiang sawi suh, hmannia mi kha i bialpa ti rawh a ti a. Ruata sawina a ni tih ka hria. I hriat ve tul lo ka ti mai a. A tul then hmak ang che a la ti zui. I zak lo ka ti leh a, a motor atang chuan min pawt chhuak a, a bangah chuan min nawr bet a. Min rawn fawp leh a, uar tak leh zei taka min fawhna chu ka taksa chuan a hre kher mai. Min fawhna kha ka la thla hlel a, ka la hmangaih a ni tih ka hria. Ka chhang let ve a, a uar telh telh a. A hnuah chuan ka inngaihtuah harh a, ka nam pawp a. Engah mah a ngai lo, ka thle sawn a. Ruatfelin i fa pai a, inneiin tum a ni lawm ni? Tinge nangni ho hian min tih buai reng, ka kham tak zet. Min awmtir ve mai mai rawh u ka ti vin tuar a. A inthiam lo deuh aniang, motor kawngkhar chu min hawn sak a, ka thu lut a, ani pawh chu a rawn thu lut bawk a. Ruatfeli naupai kha ka fa ni lo a ti a. A ni emaw ni lo ve maw, nuthlawi uire hmang ka ni lawm ni? Chutiang chuan min ngai tiraw? A hmaa ka thu hrilh che pawh i awi lo tiraw? Min hnaih tawh suh. Haw ka duh ka ti a. Hun ka pe ang che, inngaihtuah tha la, min rin theih nan eng pawh ka ti ang. Ka hnena i lo let leh dawn phawt chuan eng pawh tih ka huam, i rilru inpeih fel hun ka nghak ang a ti leh a. Ka pasal hlui Muanzova pawh chawlh hmangin a lo haw leh tawh a, a bialnu nen khan an innei a, mahse a bialnu kha hmeichhe ler leh zu in thei tak a lo ni a, an inthen leh daih tawh. Tum khat chu Muanzova nen chuan kan inhmu hlawl a, a hmel chu a lo pawr fap tawh a, a cher kuam bawk. Ramte, thu dik ka hre tawh a. I rai laia pekana kuah lai che thlalak kha Tetein min lo thawn a, uire angin a sawi che a, ka nat zia kha i uire maw tiin ka nu bulah chhuah tir rawh u ka ti a. Thu dik hre chiang lova ka lo chhuah tir che kha ka inchhir asin. Ka rilru na lutukin zu ka in a, ngaihzawng ka nei a, nupui dang hial ka nei a nih kha. Ramte innei leh mai ang a ti a. Engkim a tlai zo tawh ka lo ti ve a. Ani chuan kan fapa hmel tal hmuh ka duh a ti leh a. Nia, i la hmu dawn nia, mahse thu pakhat min tiam phawt la ka ti a. Eng pawh ka tiam ang che, ka fapa ka hmuh dawn phawt chuan a ti leh a. Ka fapa ka enkawl seilen a ni a, in in ka chhuahsan rual khan in hnawt chhuak tawh tih hria la, min chuhpui tur a ni lo ka ti a. Ramte, chuhpui ngam tur che ka ni lo. Mahse, hmu tur erawh chuan ka lo kal fo min phalsak hram rawh tiin ngenngol taka min dil takah chuan i hmu fo dawn nia ka ti a. Ka kalsan nghal nal nal a. An inah sawn lawi nawn ka tum tawh lo va, let leh ka tum tawh lo bur. Amah Muanzova lakah pawh ka rilru a hel vek tawh. Anni chhungkaw lam chuan min tibuai tawh ngai lo va, khawlaiah pawh inhmu mah ila hmelhriat loh ang hmiahin kan awm tawh bawk. Tea chu ka lakah a beidawng duh lo va, ka thiante rilru pawh a hmin vek tawh. Ka thiante chu tumah ka lam tang an awm tawh lo. Ka chhungte pawn an duh leh tawh. Kei chu ka la inla ngeng char char a. Ka biak duh lova min thlem te hian nuam a ti hlei hlei. Ka duh lo a ni lova, mahse awlsam deuha awm ka duh lo zawk a ni. Ruatfeli naupai kha a fa a ni lova, Tea nen chuan an lo inngaizawng tawh thin. Mahse, a kawp avangin an inthen a. A bialpa thar lakah fa a pai a, a bialpa chuan a nei leh duh si lo va. Tetei hmang tangkaiin min inthen tir a, Tea chu hrai ruiin a lo mutpui a, a pa ah pua tum hi a lo ni a. Thudik engkim kan hai chhuah hnuah leh engkim a fel hnu chuan Tea nen pawh kan boruak a tha leh ta a. Kan chhungteah buaina a awm lo bawk a, palai a rawn tir a, tichuan a birthday ni tak November ni 11 chawhnu dar khatah chuan Pathian leh Kohhran hote hmaah chuan tiam tlate kan ti ve ta a ni.